Wash me in his precious blood. My Jesus Christ, the Lamb of God. Thupui, I thiamna leh theihna tipung zel rawh. Daniela leh a thiante pathumte, Sadrak, Mesak leh Abednego te chanchin kha kan hre theuh awm e. Daniela buah awm mah se, Daniela chanchin chauh ziahna a ni lova, a thiante, Sadrak, Mesak leh Abednego te chanchin ziahna a ni ve bawk. Thian atana kan thlante hi kan hre chiang tur a ni. I thian kawmte a zir hian i mi zia tur ang i ti lang thei a ni. Daniela kha mi tha leh rinawm tak a ni mai lova, thian rinawm leh tha tak tak a nei bawk. Khang mipa ho khan an lal Nebuchadnezzar-a kha inremsiam pui an duh lova, he khawvelah hian inremsiamna tam tak a awm tawh a, chuvang chuan thil dik nia kan hriat chu huaisen taka kan tih a ngai a ni. Isua tan rinawm taka kan din ngam a ngai bawk. Daniel-a bung thum chang 27ah, Tin thuneitute, aiawhtute, awptute leh lalremruatpuitute rawn inkhawm chuan heng mite taksa chungah hian meiin thil tih theihna a nei lo va, an sam pawh a kang kir lo va, an kawrfualte a danglam lo va, mei rim reng reng pawh an nam hek lo tih a hmu a. Rawhtuina meiah peih luh an ni a, an lo chhuah leh hnuah pawh mei rim nam lo va, mei alh a peih luh an nihna tilangtu pakhat mah a awm lo bawk. I nuna thil tha lo. I lo tihsual tawh ti lang chiangtu evidence te kha Pathian paih chhuah tir a hun tawh. I vut neih te kha keng kual reng lo la, Pathianin thil mawi a pek tur che chu pawm tawh rawh. Thil thar nei tur chuan thil hlui te kha paih chhuah phawt an ngai. Thil hlui kawl chung reng khan thil thar dawn a theih loh. Mi ze tha lo tak nei chung khan Pathianin nun a pek tur che i nei thei dawn lo. Mahni inkhawngaihna nei chung khan thil tih theihna i nei dawn lo. Thenkhat chu dawt sawi loh chuan an natna te hi an nihna angah an pawm hial thin a, batch anga an awrh kual reng ang hi a ni. Min en teh u, tih nat ka ni tawh tia mite hnena inhriat tir ai chuan min en teh u, tih dam ka ni tawh, thil tha lo tam tak ka pal tlang tawh a ni tih hriatna tur keimahah hian a awm lo a, Pathianin thil ropui tak min tihsak hi en teh u tia inhriat tir ka duh zawk. Isua hi in hmangaih ve em? Keipawn Isua hi ka hmangaih tak zet a, a zunah ka uai a ni ber mai. A fel a, a ropui a, Kristian ni duh lo tunge awm thei ang? Kristian ni duh lo an awm theih pawh hi ka ring lo. Kristian nih chu a nuam asin. Kei chu nuam tihna ka nei lo, i ti nih chuan Kristian dik tak i la nih loh vang a ni thei. Daniel-a te thian ho ah khan let leh ila, mei rim reng reng pawh an nam hek lo tih an hmu a. Daniel-a bung thum chang 26 ah Tichuan Nebuchadnezzar-a chu rawhtuina meipui kawngka ah chuan a va kal hnai a, Sadrak, Mesak, Abednego, nangni chungnung bera Pathian bawihte u, chhuak ula, hetah lo kal rawh u, tiin a han bia a. Tichuan Sadraka te, Mesaka te, Abednego te chu mei zinga ta chu an lo chhuak ta a. Isuan Lazara a kaihthawh dawn khan thlan bulah va kalin, Lo chhuak rawh a ti nih kha. Vawiinah ngei pawh hian Isua chuan kal chhuak turin min ti a ni. Kan tanna hmun atanga kan chhuah ve a hun tawh a, kan buaina atang te, khuar khuruma kan tlakna hmun atang te, mahni inkhawngaihna atang te, nun hlui ringawt ngaihtuahna hmun atang te kan chhuah a hun tawh. I nuna i din rengna hmun, i awmna hmun ngai reng atanga chhuah a, thil ropui tak i tih a hun tawh a ni. Amen. I theihna nei ang ang i hman chhuah loh chuan i hlim thei chuang lo ang. Hlimna nei lo mihringte chuan midangte pawh hlim lohna an thlen thin. Isua'n Lazara a koh chhuah khan a inthuamna puante pawh phelh nghal turin a ti a ni. Keini pawh hi chutiang chu kan ni a, Kristian ni chung siin engtia rei nge kan nun hlui ngaihtuahna puana kan intuam tawh? I nuna thil thleng tha lo zawng zawng te miin i chunga an ti emaw, i thil tih that loh te pawh kha thlah a hun tawh. Isua'n a tih thianghlim che a hun tawh a ni. Nakinah ni lo, tunah ngei hian Isua chuan a ti thianghlim dawn che a ni. Mahni kan inhmuh dan leh kan inngaih dan hian mite tan harsatna a thlen thei a ni tih hi in lo hre ve tawh em? Kei pawn a hma chuan ka hre ngai miah lo. Mahse tunah chuan ka hre chiang tawh. A hma a harsatna min thlen thin tu chu mahni inkhawngaihna ka neih nasat lutuk vang kha a ni. Tih duh dah ka nih avang khan keimah thiam loh angah ka ngai tlat a, keimah ah hian dik lo a awm aniang ka ti thin. Mi ten min ngainat loh avang khan engvangin nge keimah nia dik lo awm tur anga kan inngaih tlat thin? Nupa karah pawh a mipa zawkin a hmeichhia zawk a chhuahsan a nih chuan. A hmeichhia zawk kha engvangin nge kan dem tlat zel? I fate zingah fel vak lo an awm a nih pawn keimah a dik loh vang aniang i ti thin a ni lawm ni? Mahni inthiam lohna, thiam loh inchantir reng te, Diabolan a duh duh a a bum kual theih tura awm hi kan bansan a hun tawh. Ka pa i min khuai khem avang khan ka thiam loh engmah a awm lo va, pasal atana ka neih hmasak ber kha mi sual tak a ni a, chutah chuan ka thiam lohna a awm lo. Sual turin ka thlem lo va, ka pa pawh khatiang a awm tur khan ka thlem hek lo. Thil kan tihsual tam tak te hi chu kan hriat loh vanga tisual kan ni thin a, nu tha famkim tak ka ni lo tih ka inhria a, amaherawh chu ka nun ka thlir let leh hian hna tha tak chu ka thawk ve thovin ka inhria a, Bible-a thawnthu pawimawh ka ti em em. Nasa taka min puitu sawi leh ka duh a, nangni pawh kawng eng emaw tala a puih ve cheu ka beisei. Thuthlung hlui hun lai khan mihringte inkarah thuthlung tam tak an siam thin a, tunlai nen chuan a inang tawh lo tak a ni. Tunlaiah chuan kan thutiam te, kan thusawi te hi kan um phak lo va, kan bawhpelh mai mai zel. Khatih hun laia tu emaw nen thuthlung an siam a nih chuan anmahni mai ni lo, an fate, an tute thleng pawn kha thuthlung kha an vawnpui thin a ni. Davida kha lal a ni a, an lal hmasa chu Saula fapa Jonathana a ni. An inkarah thu an thlung a, thuthlung awmzia ka hrilhfiah thiam dan ber chuan, I ta chu ka ta, i ta chu ka ta, i neih loh i neih chuan ka pe zel ang che, kawng engkimah ka pui ang che tihna niin ka hria. Tunlaiah pawh thuthlunga inzawmna neih kan mamawh i ti ve em? Saula a thi a, Jonathana a thi tawh bawk a, Davida khan an inkara thuthlung awm chu a hre reng a, Saula leh Jonathana thlah kal zel awm an la awm a nih chuan malsawm zel a duh a. Samuela pahnihna bung kua chang khatah tin Davida chuan, Jonathana avanga khawngaihna ka tih lan theihna turin Saula chhungte zinga mi la awm an la awm em aw? a ti a. A ropui ka ti lutuk a ni. He khawvela mihringte zingah Pathianin Isua hminga malsawm tur a zawng kual ang nen ka tehkhin a. Kan phu vang leh fel vangin Pathian chuan kan chungah zahngaihna leh khawngaihna a lantir a ni lo. Davida'n Saula chhungte malsawm a tum pawh khan engmah a ti lo va, thuthlunga inzawmna an nei tih pawh a hre lo va, Davida khan Jonathana avangin malsawm a duh mai a ni. Nang pawh Pathianin Isua avangin malsawm che a duh a ni. Kan tih ve tur chu lo pawm mai kha a ni. Pathian chu hnar reng bik suh. Davida chhiahhlawh te chuan Jonathana fapa Mephibosetha a la awm thu leh kebai a nih thu a rawn hrilh a. Jezreel atanga Saula leh Jonathana chanchin dik lo tak an hriat avangin a enkawltu chuan a pawm a. Tlanbopui a tum a, chutia tlanbopui tura a hmanhmawhna lamah a naupawm chu a thla va, a ke a lo bai phah ta a ni. Mephibosetha chu Lodebar-ah Amiela fala Makira inah a awm thu an hrilh bawk. Lodebar ram chu ram rethei tak, hmasawn mawh tak ram a ni. Tichuan Davida chuan lal inah rawn hruai turin a ti a. An rawn hruai ta ngei bawk. Chang ruknaah tin Saula fa Jonathana fapa Mephibosetha chu Davida hnenah chuan a lo kal a. A hmaia lei siin chibai a buk a. Tin Davida chuan Mephibosetha a ti a, ani chuan, Enteh i chhiahhlawh hi, a ti a. A chhang a, Ka ngaihdan hi za a za chuan a dik kher lo maithei a, mahse sawi ve hrim hrim ka duh. Khatia Mephibosetha'n Davida chibai a buk khan tlem a hlauhna a nei avanga ti a nih ka ring a, a hlau ve deuh a nih ka ring, a chhan chu tu tupa nge a nih a inhre chiang a, tin thuthlung awmzia pawh a hrethiam a, ama chungah pawh Kha thuthlung khan awmzia a la nei a ni tih a hria a, amaherawh chu hlauhna a nei tlat. Davida kha hlau lo ni ta se chuan a hma daihin lal inah a kal ang a, a duh duh a va dil thei tawh ang. Kan tawngtai hian keini pawn kan phu vang leh kan hlawh chhuah dil tura tawngtai kan ni lova, Isuan a tih tawh avanga dil tur kan ni zawk. Amen. Chuvang chuan Pathian chuan thil tam tak kan dil aia tam kan dawn sen loh tur thil min tihsak a duh a ni tih hriat a tha. Pathian chuan Isua vanga malsawm tur a zawng reng a ni tih kan hre tawh a. Chuvang chuan Lalpa heta hi ka awm e. I duh duh chu rawn leih buah ang che. Min pek duh zawng zawng chu dawn ka duh e. Ka phu lo tih chu ka inhria a, mahse, malsawm tur i zawng tih ka hria a, heta hi ka awm e tiin lo chhang let ang che. Chang sarihnaah tin Davida chuan a hnenah, Hlau suh, i pa Jonathana avangin ka khawngaih ngei ngei ang che a, i pu Saula ram zawng zawng ka neih tir leh ang che a, ka dawhkanah chaw i kil ve fo tawh ang, a ti a. Tin chibai a buk a, Kei, ui thi zawn ang mai. I chhiahhlawh hi enge maw a nia i ngaihsak ni? a ti a. Hei hi amah a inhmuh dan a ni. A chhan ber ni awm a lang chu. Ke bai a ni a, Lodebara cheng a nih avang a ni maithei a, a chang chuan kan dinhmun hian tling lo bik angin min inngaihtir thei a ni. Tunah hian i thinlung kha en dik tha leh la, eng angin nge i inhmuh? Eng angin nge i inngaih tih hi inzawt nawn leh ang che. Inbuk tawn taka mahni inhmangaihna i nei lo a nih chuan Pathianin i tan thil tam tak a dah chu phu lo intihna leh hlauhna avanga inkil tawihna in a chan tir dawn che a ni. Mahni in ngainatna i ngah poh leh midang ngainatna i nei tam ve dawn a ni. Pathian hnen atanga khawngaihna i dawn hnem poh leh khawngaihna pek chhuah tur i ngah ting dawn a ni. Pathian hnen atanga hmangaihna i dawn hnem poh leh hmangaihna pek chhuah tur i ngah dawn a ni. Nangmah a awm lo chu pek chhuah ngaihna a awm lo va, pe tur chuan i neih ve phawt a ngai. Tichuan Davida chuan thil tam tak a pe a. Chhiahhlawh te leh thil engkim chang sawmpathumna hi kei chuan ropui ka ti a. Chutichuan Mephibosetha chu Jerusalem-ah a awm ta a, lal dawhkanah chaw a kil ve fo va, a ke khing hnih a bai a ni. Ke khing hnih a bai tih an sawi lan zelna chhan nia ka ngaih chu mi famkim a ni lo va, buaina tam tak a nei ve a ni tih min hriattirtu atan niin ka hria a, mi engzat nge buaina nei ve che u? Keipawn buaina chu ka nei ve lawm, tam tak chu ka nei lem lova, tlem te chauh a ni. Nakum velah chuan ka peih bo thei tawh mai thei. Ka peih bo ve leh Pathian chuan a hma a ka nei tih pawh ka inhriat loh buaina tur chi 25 vel min pe leh dawn tih ka hre chiang a ni. Vawi leh khatah thil dik lo zawng zawng a ruala min hmuh tir ngai lo avang hian in lawm ve em? Mi famkim a ni bik lova, a ke khing hnih a bai bawk a, mi sual pawh a lo ni ve tawh na chungin nitin lal dawhkanah chaw a kil ve fo a ni. A ni khan a thei a nih chuan nangni pawn in thei. Amen. Thutna tur i neih laiin dawhkan hnuaiah biru suh. Pathianin nei tura min duh zawng zawng kan neih theih nan Isua chu a thi a. Hmalam pana i kal a, Pathian i hmangaih a, nitin thil tha tih i tum a nih chuan Pathian chuan a malsawmna i chungah a rawn leih baw dawn a ni. Thil thar i ngaina ve em? Keipawn kawr thar neih hi nuam ka ti. Min ti confi thin a, ni thar duhawm tak hmuh te hi a nuam ka ti. Bible ah pawh thil thar chungchang inziak a awm nual a. Tlem chhiar chhuah ka duh a. Jeremia bung 31 chang 31 ah, Ngai teh ni te chu a lo la thleng dawn tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Chung ni ah te chuan Israel chhung te leh Juda chhung te hnenah chuan thuthlung thar ka siam ang. Johana bung 13 chang 34 ah, Thupek thar ka pek cheu hi. Isaia bung 65 chang 17 ah, Ngai teh u van thar leh lei thar ka siam a nih hi, tun hma thil te chu hriat rengin a awm tawh lo vang a, rilru ah pawh a lut tawh hek lo vang. Ezekiel a bung 11 chang 19 ah, Tin thinlung hmun khat ka siam sak cheu a, rilru thar ka pe ang che u. Tin an tisa ata thinlung sak chu ka la bo vang a, thinlung nem an hnenah ka pe ang. Isaia bung 42 chang sawmah, Lalpa chawi mawiin hla thar sa ula, i chhungte khan i thusawi ngai hlir ngaihthlak kha an va ning tawh dawn tak em? Kan chhungkuaah chuan keimah chiahin hna ka thawk, keimah chiah ka tangkai, ka thu ber i tih thinte phei kha chu an ning leh zual ang. Isaia bung 43 chang 18 ah, Tun hma thilte chu hre reng suh ula, hmasang thilte chu ngaihtuah hek suh u. Ngai teh u, thil thar ka ti dawn e. Hebrai bung sawm chang sawmhniah kawng thar leh nungah chuan puan zar chu kal tlangin thupuan bung hnih chang 70ah Thlarauin Kohhran ho hnena a sawi hi beng nei chuan hre rawh se. A hnehtu apiang hnen ngeiah chuan manna thuruk zinga mi ka pe ang a, lungvar pawh ka pe ang. Chumi lunga hming ziak nen chu hming chu a changtu chauh lo chuan tuman an hre lo. Pathianin thil thar a tih reng avang hian i lawm em? Kei pawh ka lawm a ni. Pathian chu hmun khatah a tang reng ngai lo va, chuvang chuan keini pawh hmun khatah tang reng turin min duh lo. Ani chuan thil thar tam tak pe turin min nei a. Chumi dawng thei tur chuan kan hun kal tawh a, natna kan la pai reng te kalsan a, a malsawmna dawng tlak kan nih zia i hre turin min duh a ni. Pathian chuan a hmangaih che a, malsawm che pawh a duh a, a malsawmna dawn chu i phu a ni. A chang chuan i nunah khan thawh tur i nei ve ang a, amaherawh chu chumi hunah pawh chuan tanpui tur che in ani chu a awm reng dawn a ni. Heng zawng zawng hi kan hriat thiam hnuah chuan Pathianin kan nunah thil tha a tih zawng zawng te chu Midangte hnenah kan sawi darh thei anga testimony ropui tak i nei tihna a ni. Pathianin kan natna atanga min tihdam dan midangte hriat tura kan sawi chhuah hian a lo ngaithlatute nunah pawh damna a thlen phah ve thei a ni. Chutiang nun chu tawnga nei ve ngei turin duhsakna ka hlan a che.